Tunah hianin Cindy hi India team ah khel a rawn haw lai nia chawlh hmangin a rawn haw zawk a, chumi chu kan han nang chin a, tichuanin engemaw chen hetah hianin Aizawl ah chawlh a rawn hmang dawn a, tichuanin khu lamah let thla leh dawn a, chumi chhung chuanin hei Independence Day an khel a. Independence Day Inter College Football Championship kha PUC tan a rawn khel a, tah chuanin chakna goal kha a rawn khung a, tichuanin Hrangban College kha 1-0 in an hneh a, hmasain kan sawi duh a, tichuan nakinah India tan an khelh chanchin te pawh kan la sawi ang a, chumi hma chuan tual chhung te leh thil dang danga a khelhna te pawh kha kan han sawi tur a ngai la. Hei ka hmaah hianin a trophy dawn te chi hrang hrang kan han dah bawk a, hang then te pawh han sawi fiahna hun te pawh kha kan han nei turah te pawh khan ngai bawk ila a tha awm e. A hmasain Cindy hun tha tak min pek vangin lawmthu ka sawi a ni. Hei introduction kha eh nangmah han pe la ih hming pum te leh eh nu leh pa hming te tin unau te pawh kha veng hming te pawh kha han sawi nghal vek mai la a thu awm e tiraw. Aw ka hming chu Cindy Remruatpui Kawlni a ni a, am vengah kan cheng a, chuanin ka pa hming hi Lalbiaksanga Kawlni a ni a, chuan ka nu hming hi Rochhingpuii a ni a, chuan unau pathum kan ni a, upa ber ka ni a, chuanin nau nau mipa pahnih ka nei a. Ih ka nau chiah hi kum 15 a nia Lalruatkima Kawlni a nia chuanin kan te ber hi kum 11 a nia ih Malsawmzuala Kawlni a ni. Aw tunah hian Pachhunga University College ah ih first semester zirlai ka ni. First sem. Pale. Football a kha engtik atangin nge i khelh tan hrim hrim? Football hi tete atanga inkhel Tete atanga khel tan ka nia, kum li kum nga chho a niang chuan kan in bul a ka thian mipa ho te nen nilengin kan khel thin a, ka haw thei lo khawpin zingkar atang thawhhlim atang kan insawm khawm a, field ah te kawngpui ah te kan inkhel ho thin a, chuanin hetah veng kan veng hianin under ten tih te an huaihawt thin a, tiang ah te pawh khan mipa zingah khan ka khel mai thin a, kum 2018 khanin MHEP tournament an siam a MFA hianin chutah chuanin kan veng aiawh khel tur khanin ah min ti ve a a pi hi chuti lai chuanin MHEP president kha ania chuanin ka hming kha a lo ziak lut ve ringawt a chuanin ih a pa hi kan coach ah khan an hmang bawk a chuan kum 11 mi nih khanin ka khel ve a quarter final kha kan thleng bawk a chuan kha kha ka bul tanna chu ni deuh mai deuh tak tak tournament lian deuh ah chuan nia hei ka lo hriat deuh dan khanin practice te pawh hi i pa te an practice na hmunah khanin i va khel deuh mai thin khan ka hria khatah khanin i va khel khanin hei police player te khan an lo an dim che nge i khalai kha engtin nge i va khel dan lai kha i va i lut ve tawp ami tih lai kha practice ah khan. Nia ka van nei khawp mai a i hetia i khawlam atanga kan lo haw a helamah khawlam atanga kan lo haw a off season ang te helama kan lo hman hianin helamah pangngai takin practice hmanna hun tha practice na hun tha practice na tur te tha takin ka nei a hetah ih apa te bulah te police bulah hianin ka practice ve mai thin a fitness an tih hahthlak leh an tih ang apiang kha ka ti ve tawp zel a chuanin an inkhelh leh tikhanin ih an hun tawp dawn minute sawm vel angah te ni maw ih khatiang velah khanin min tel tir ve mai thin a chuanin nei ka ngaihna chu keimah chu hei kan nik tawh zel mai a mahse anmahni pawhin mi in din thiam a mahse tiangah khanin ih Nangmah tan chuanin hmasawnna khan i zawk tiraw halai khan nia an bula khel a nuam an bula awm a nuam a nih chu nia kan sawi tlang ah khan hei ih Chindeepa hi ih BS a police coach a nia Pu BS a hi kan sawi zau lawk ang a ih MPL Mizoram Premier League tualchhung football lian berah hianin season 6 atang khanin coach a nia Mizoram Police ah hianin tunah hian season 12 nei leh tuna coach a nia MPL ah hianin no mawi chawipui tawh a chutiang chuan police meet ah pawh no mawi an chawipui tawh bawk a ni khalai kha ih kan sawi zau ni sela tin pu te thleng pawha football a khatia lo tui chho kha an nia tichuan ani football in khelh chho a khatia tual chhung vela in han khelh khanin a tirah khanin football ai mah chuanin physio lampang kha ih luh kha tum deuh khan kan hria amaherawhchu chu physio ai khan football kha i lut leh ta zawk a khalai physio kha engvanga ti leh ta lo nge ni tih lai kha sawi theih chuan. Aw. Class ten ka nih hma hianin ka rilru buai khawp mai a, hna pangngai ka duh chuanin physiotherapy lam tih ka tum a, ka ti rilru a, mahse ka rilru kha a hah khawp mai a, mahse ka tawngtai char char a, eng nge niang tihian a hnuah khanin class 11 ka nih lai khanin India camp a trial nei tur khanin kan min ko ta tihian helamah Ih Mizoram chhungah hian trial kan nei phawt a, chuta tling ho chu khaw lama chhuk turin khuta trial zuk nei leh turin min ti ang kha nia chuanin ih khami kan helama kan chhuk tura min tih lai vel khan class 11 final exam tur ka ni kar khat chiah a awm tawh a, chuanin ih ih kan school lama mite pawh khanin lo haw leh huna exam tur ang te kan school lam kan school lamah pawh khanin haw leh lama Haw leh hnua exam tur khan kan dil a, mahse an ni lam pawhin engmah tih theih loh avang khanin ih apa nen khan decision kan siam a, zuk kal risk tawp la ih lo tlun tak thut chuanin exam te chu nakinah open pawn kan ti nawk nawk meng a a ti a, chuanin risk tak meuh meuhin kan zuk kal a, chuan Pathian vang lialin kan zuk Trial-na kha zuk kan zuk tling ve thei hram a. Khami in zuk trial khanin ih eng eng club nge in zuk trial na kha? India camp. India camp turin ka. Khati lai khanin engtin nge i pa te kha i inkhelh deuh vang lai khanin an hau ve deuh thin che ngem ti lai vel kha i sawi theih hriat theih chin a awm chuan. Cricket ah hianin sum te lo tam avang hian a ni deuh ka chhungte zawk hi chuanin cricket zawk kha kal tlang tur ang khan min duh ni chu mahse keimah kha chuanin ka luh lul ka chhuah a football zin a ngaih pawh khanin ka chhungte ka dil a a chang hi chuanin Football ah pawisa awm lo an tia, cricket ah kal zawk rawh min tih chang a awm a, a pa ngei ngei pawh hian amah zawk hian in a tia mahse ka tap ṭheuh zel a, chuanin ka luh lul ka chhuah a tikhanin ka kal football ah pawh khanin Mizoram aiah khan ka zin leh tawp zel a, chuanin mahse ka zin kha chuan tikhan anmahni pawhin min support leh ber ber zel tho a, chuanin tikhan A hnuah India game a ka awm chhoh tan tirh hnuah kha chuanin tihian full support min pe a, game dang ka chawlhsan a, ih football ah tawp khan ka in concentrate a, anmahni pawh min support tha lutuk. Hei tual chhung bik kan han ih luh thil phawt ang a, hetah khanin ih top scorer leh best player tihna kha ih i nei deuh nualin kan hria tin hei ka hmaah pawh kan han dah a, chungah chuanin khalaiah kha ih top scorer a nihna leh best player I nihna laia kha eng tournament nge tih kha nangmah i sawi theih chuan. I-Day Football Tournament 2022 khanin top scorer ka nia, tahanin Hrangchhuana High School hming khan kan khel a, khatah hanin pawn lam players ho kha min lak theih vang khan an school hming kha kan represent a, tah chuan top scorer ka nia. Chuanin Inter District Senior Women Tournament ah khanin Serchhip a neih ah khan Best player a thlan ka nia tahan Aizawl district kan champion bawk a chu chu kum 2024 a ni. A ni chu ni chu. Chuan nia hei tual chhung bakah national lampang sub junior emaw junior emaw senior angah khanin national ah khanin eng engah nge i lo khelh tawh i hriat chin i hriat theih chinah tih lai kha sawi theih chuan. Kum 2019 ah khanin sub junior kan zu khel a Odisha ah a nia chuan mahse kha ih quarter final vel kha kan thleng lo ta kha kha ka vawi khat Mizoram represent na ang pangngai tak chuan a nia ih nikum kum 2024 ah khanin senior ka vawi khat zin na a nia senior Siliguri ah khanin group match kan zu khel a kan qualify lo hlauh a chu chu ka senior vawikhat zinna leh sub junior ka vawikhat zinna ve ve a ni. A nih chu a nih chu Indian Women's League IWL chungchangah kha kan han luh chilh chho tur a ngai ta ila. Tichuanin IWL ah khanin East Bengal tan khanin i khel a, khalaiah kha East Bengal khanin i An mahnia contract ngei tur khanin an zuk sawm cheng a, kha i zuk try tih lai kha sawi theih chuan. India game under 17 kan awm hnu, India kan represent hnu khanin East Bengal ah khan khel tur khanin players eng emaw zat kha kan kal a, chuan tikhanin trial em em pawh awm chuang lo tikhan contract pangngai hi kan ziak nghal a, a turin kum khat chauh ka sign a chuan season ka hmang tha a, chuanin game pawh ka nei nasa game pawh game time pawh ka nei hnem a chuanin mahse khami tum khan a players ang kha kan tha lutuk lo na chu ih kha kha ka vawi khat IWL khelh na a ni bawk a chuanin season ka hmang tha ka tia chuanin. A hnuah khanin ka sign belh leh a, chuan kan champion. A hnuai sign belh leh kha kum zai nge contract sign kha? Kum khat chauh Kum khat chauh zel. Eh. Chuan i khami East Bengal an khelh lai khanin i kan i senior hmeichhe dang ho kha tah khan an inkhelh ho hman em? Grace hi te tih te ho te nen khan. Eh, Mizo ho tak ang hi chu club hran hran ah kan khel a, kan khel ho lo. Club in angah chuanin Sethu ah khan pahnih an awm a ni mai. Odisha ah khan Grace hi tho khan a awm ta tiraw? Chuan nangni nangmah kha East Bengal ah khan a awm ta. Odisha nen khanin in in tumin ka hria final ah khan. Nikum. Aw nikum. Kan champion kum khan. Tun champion kum khan. Tah khanin i player pawimawh tak zinga mi in nia. Tah khanin i in han champion khanin i enge kha tah khanin nangmahna i champion thei East Bengal a han player a khatia han awm a team an awm a champion thei an han nih laiah khanin in han champion khanin i rilruah enge lo awm hmasa ber tih leh enge khalai kha sawi zau belh deuh te i duh chuan in han sawi zau deuh ta la. Aw tun kan champion kum kha chu players pawh kan that hreh tho khawp mai a India senior team a mi first 11 thei tha ang kha an rawn an rawn sign hlawm a chuanin coach ah pawh i kum tam Gokulam te lo champion pui tawh IWL lo champion pui tawh ang kha a rawn lut bawk a chuanin khami hma khanin khami coach pawh khanin Gokulam a khel tur khan min sawm offer min pe hrim hrim a mahse amah ber zawk kha East Bengal ah khan a rawn kal a chuanin tikhanin senior tam tak karah khan ka awm ve a chuan a tir atang pawh khanin players en kha chuanin kan champion mai kha ka ring a chuanin a tawp tha daih in an khar bawk a. Kan champion chunga ka rilru a lo awm hmasa ber chu a pu hi la dang ve se tih kha a ni deuh tawh. Eh, pu in an mawhpui ve che sela ti maw? A ni chu. Chuan i Gokulam khan an rawn sawm che tiraw? Gokulam khan an rawn sawm che engvangin nge Gokulam a sign lo a East Bengal ai khelh khalai kha eng rilru pui nge Gokulam kha sign loh? Chuanin Gokulam hi club lian an nihna angin player senior an kawl thin a leh I sum lamah pawn ngah bawk a, player senior tam tak hui khawm thei leh foreigner tha tak tak la thei ang khan ni vang khanin leh umm khaw lamah ka lo hriat ve dan angin game time ang kha ka neih thei dawn lutuk lo a chhan chu senior duhsakna a na dawn si a chuvang chuanin ka ka zawm lo a ni ber. Chuan nia East Bengal ah khanin tikhanin contract khan sign ta tichuanin i tah pawh khan senior kha an awm ve nual ta. Khatiang zingah khanin in fight chho a nia. Tunah hian East Bengal ah hian kum khat zel nei ta erawh in sign club ah khan i contract lo zo ta sela i club dang hian lo sawm chu a sela i chhuahsan ang e East Bengal khanin la sign tur an lo ti ta che sela khalai kha engtin nge i chhuahsan ang e East Bengal ah tho i la khel ang tih lai kha. Tunah season thar kan tan dawn a club Pathian zarah club pali vel atang offer ka dawng a chuanin chung zing chung zingah pawh chuan East Bengal hi an la tel a club lar vak lo mahse ih tuna India under 20 a kan assistant coach hi chumi club ah chuanin head coach a nia chu chuanin min lo hual ve tawp a ih min duhsak bawk a chuanin chumi hnuaiah chuan ka khelh ka ring mahse hming chu ka la sawi lo. IWL chungchangah kha khalaiah khanin kan han duh tawk deuh mai ang a. Tichuanin under 20 squad team ah khanin ko in ni ta. Chuanin Asian Cup khel tur khan khalaiah khanin India under 20 squad team ah khanin engtiangin nge khalai khan koh dan cheu khalai kha club tin atang khan a koh cheu nge tih lai kha sawi zau theih chuan. Aw chu under 17 kan zin kum a khami Kan zin ṭum a khami batch ho kha tikhan kan la kal chho zel a, 17, 19, 20 te khan kan la inzui chho zel a ṭhen ho kha chu. Chuan khata a tam zawk pawh kha under 20 ah min ko khawm leh a, a tir chuanin ih under 20 a rawn awm kha khami a rawn awm tir a, squad an puan ah chuanin keimahni IWL khel lo ho tha ih a chhan chu IWL season kal lai nia chuan khami IWL club khel ho kha chu ih eng nge niang probables ah khan an ko lo hrim hrim a chuan tikhan trial turin mi sawmli vel kha an chhang ta chutah chuanin coach thar a ni bawk a foreigner kan coach kha eh khami ho na hnuaiah khan an vawikhat kan vawikhat awmna tur ang a nia chuanin umm khata trial ho ah pawh khanin a tam zawk chu an tling lo ang a ni chuan thla khat thla khat vel an lo game a chuan. Thla hnih vel ang a ni chuan lo kem a, khami hnuah khanin February ah khanin Pink Pink Ladies Youth Cup tih khel tur khanin khami IWL khel ho zawng zawng kha min sawm khawm leh a, min ko khawm leh a. Chuan khami kha IWL break awm lai nia senior ho pawn chumi tournament chu an khel a, chuan keini youth lampang pawn kan khel bawk a. Chuan kha kha ka foreigner coach ka hran vawi khatna leh khami foreign coach ina India team a enkawlna hmasa ber tur a ni bawk a. Chuanin. Ko i nih khanin position kha defender zingah khan dah i nia coach Joakim a Alexanderson khan kha kha nangmah i position bik a chu midfielder kha i ni sia khatah khanin han inkhel khanin under 20 ah khanin engtin nge khalai kha a siam rem chiang coach khan khalai kha amah khan a hre sa em i midfielder ni tih laia kha. Chu February Pink Ladies Youth Cup kan zin khan amah khan min kan game te en a leh amah khan min duhsak em em a chuan khati lai chuan midfielder ka la nia chuanin Ih kan match khelh thin te under 17 a kan match tih te eh tihan an lo en let ve thin a. Chuanin tum khat kha SAF under 17 ih Bangladesh a nih ah khanin Russia kan hmachhawn Russia kha an sawm a chuan last match ah khan Russia kan hmachhawn a tahanin kan coach hi eh Priya Priya ma'am a nia eh chu chuanin right wing angin min hmang a mahse ah defensive kan khelh dawn vang khan right back ang deuh type khanin winger ni si khan min pawt let a chuanin khang vel te kha an lo hmu a chuanin ih kan in eh kan practice vel chumi foreigner coach kan hrawn dawn a kan practice vel kan ṭan hma tak tak khanin ih players tin kha tikhan individually meeting min neihpui a chuan tah chuanin defender ah te khel ta la ih i khel thei ang em te min tia chuanin position tinah ka khel thei ka tia chuanin. Defender tur khan min hmang ta vawi hnih vel kha ka practice in ka hria chuan defender ah min hmang a chuan ka khel ve reng rin ai khan ka lo ti tha leh sia chuan min ring tawk bawk a chuan khami hnu atang khan defender ah min hmang char char a chuanin camp na ah pawh vawi eng emaw zat practice match kan nei a chuan thatah pawh defender ah hlim min hmang a ih a tih khanin midfielder hi an tam a ni. Ih under 20 game kan va zawm khan 4-4-2 formation kan hmang a, midfielder pahnih chauh a hman theih avang khanin ih team riat team li daih vel ang thaw chu kan awm a ni chu midfielder han chuanin midfielder an tam tho sia tiin defender ah min hmang a, chuanin midfielder nen midfield nena kawp thei tur ang khanin min siam rem ta. Ani khalai kha kan put lawk chiang a maw? Midfielder kha ih engemaw zat kha players kha in awm ta sia. Khatah khan players dang khanin defender va kawp thei tur khanin anmahni khanin ih defender va khel thei kha an awm An awm lo. Aw leh chuanin tikhan midfield an thlak chang te khanin midfield ah ka chho a defender pakhat an rawn dah lut leh mai thin a tikhan ka kawp chho mai. A bakah position tinah khanin i khel ve deuh thei hrim hrim a nangmah hrim hrim kha tiraw. Nih chu. Nia kha i under 20 AFC under 20 i India tan han kel chho a. Chutah chuanin i squad zingah Sindhi te pawh an han tel a. Hei i Asian Cup khel tur hian India hian kum 20 hnu Asian Cup an khel leh thei dawn chauh tihna a nia. I chuta inpet tling thei tur hian Sindhi hi pawh player pawimawh tak zingah khan an tel tih kan hria chuvang chuan kan Mizo hmeichhe player Hetianga a tel thei hi lawmpui awm a, Mizo ti hming thatu kan player hmeichhia te pawh ti hming thatu a nia. Chu chuan Mizo te hian theihna kan nei ni tih lai khan lan tirin kan hre bawk a. Nia chi chuanin Asian Cup khel tur khanin AFC Under 20 kha in han inpet kai a. Tah chuanin AIF atang khanin. Engzah nge in dawn tur kha? US dollar 30 zanga nia maw? Kha kha India pawisa in nuaih 20 vel. Aw nuaih 20 tih bawr vel. A nia US dollar India pawisa chantir chuan khalai kha in dawng tawh reng em? Nia khami pawisa vel a lo luh tum khan kan coaching staff ho kha chuan keimahni pawisa kan dawng dawn lo kan duh lo a players ho chauh in dawng rawh u min tia mahse kha chu engmah kan la hre chiang lo a chuan pawisa pawh a lo lut thuai ka beisei a a lo luh thuai ka ring a mahse players thu leh staff ho ina an rawn ve dawn chuanin Ahh eng nge niang nuaih khat pawh tlin chu ka ring chiah lo mahse khami pawisa kan dawn ve hrim hrim kha keimahni kan lawm ve tawk. Nia a tha. Ih IG velah te pawh ih kan han hmu a thin a ih Pathian thu Bible Philippi bungli chang 13 mi ti chak tu chuan engkim ka ti thei tih kha in dah khalai a kha ih eng nge ih nangmahna hetia football career i zin kawng atan a nangmah Pathian thu khan engtiang takin nge nangmah I nunah nghawng a nei a, a tih chak thin che ti lai ang. Nia, match dawn, match neih dawn apiang hianin ka Bible chang chhiarah hianin hemi hi ka tel ziah a, hei hianin in Hemi Bible chang hianin inrin tawkna min pe a chuan tun tum under 20 kan kan zin a ih final a ih Myanmar nen kan khelh dawn tum khami hma khanin ih IG ah hianin khawi page nge ka hre tawh lo chumi chuanin ih hemi eh ka bio a hemi Bible chang ka dah hi ih caption ah khan a lo tar lang a chuanin khami kha ih ka ngaihtuah chian khanin ih kan chhiar leh kha hnuk te kha ti ula chuan ka tawngtaina khan ka tel ve tawp a ni chu ka zam mut dawnah khanin ih vawi khat tal chu India team a khelh na hun tha min siam chak ve rawh kha ka ti a chuanin tihian ka kum te kan ngaihtuah a ih a chang hi chuanin ih chumi kum ka nih chuanin players te an tha dawn lutuk a tan chance a awm lo ang tiin ka rilruin a lo lang ve thin a ni chu mahse tian ih kum nga hnu angah hianin chhanna ka hmuh angah ka ngai. A hun takah te rawh. A hun takah zel. Hun takah zel. Nia ani chu alo a lawm khawp mai. Nia hei i i a tawpna kan tia tawpna tak tak atan hei tunah hianin i i rawn i haw mek a i season off in rawn hmang a. Tah hianin i han practice na mai tur ang chi te a hran pah hianin alo i tam lo ve thei a hmeichhe tan chuan. Khati lai khanin i Han practice velah khanin i i pa te practice na kha i va zawm nge i khalai khan tiang khalai kha i nangmah i in lak fit zel na tan khan tih lai kha min chuan chumi pah chuanin engtikah nge i i haw thlak leh ang tih lai kha i sawi belh theih chuan chuan lawm chu sawi na pawh sawi theih chuan Nia sawi tak ang khanin ka van nei a i tia khaw lam atanga kan lo haw chhoh hianin helai hmunah police ho bulah practice na hun tha tak mai ka nei thei zel a. Chuanin an tih hahthlak ang apiang ka ti ve tawp zel a, off season ih midang midang pawh hianin an sawi thin. A chhan chu khu lam vai ho ah chuanin practice na tur te an nei lo a, ih ih eng nge niang academy lam vela lo awm lo phei mahnia eng nge niang academy vela lo awm lo a mahni tal tal a tal ho tan phei chuanin practice han zawm na mai tur te han nei lo thin a, ih mi hi eng nge niang an lo ih. Min lo lawmpui ve thin ni chutiang practice na tur ka neih te ih ih aw a ni nghe nghe chu chutiangah te khanin ih ka van leh aw ka practice ka zawm practice na hun aw khalaiah khanin practice na hun kha ih an mahni i va zawn khanin practice na kha ih in nangmah chuan in nei tha kha ni deuh mai a tiraw ani chu umm ani chu ani chuanin ih khatah khanin engtinge ih East Bengal lamah chuanin i chhuk leh thei ang tih lai a kha. Aw tun season tak hi East Bengal ah hian ka khelh ka ring lo a ka club dangah ka khel anga chuan ih tun season IWL hi November velah hian an ṭan hmel a October hnu lam velah chuan ka chhuk tawh mai chu ka ring. Eh ani chu chuan eh engemaw eh a mimal ang pawh a lawm chu sawi na emaw eh a club ang pawh a lawm chu sawi na emaw eh khatianga eh a awm chuan. Nia eh a hmasa berin club lamah ti ta ila East Bengal hian min chher chhuak tha ka tia tia an mi rintawkna te an mi duhsakna te ka tan an tha lutuk a chuanin ih tia club danga ka khelh chhan tur pawh hi nuam lo ka tia chuan chu an min rawn sawm nasa ve sia amaherawhchu ih nakinah kan dam zel a Pathian in rem a tih chuanin kan la khelh kan la khelh sak leh ang a chuanin anmahni zarah hetiang future ti mai ang anmahni zarah tiang opportunities tha tak tak ka dawng thei a lawmthu ka sawi duh a chuanin umm helama M_F_A lam te ni emaw Mizo mipui tam takin lawmpuina leh duhsakna te min rawn hlan nasa thei em em a ka rin phak bak a nia chuanin lawmthu ka sawi duh a engte luat chu la ni lo mai la min lo support zel turin ka sawm duh bawk chauh a chuanin chu chu ni deuh mai chu chu ni deuh mai chu ni deuh mai awle a lo awm e nia khati zawng kha vawiin tana kan hun neih chu ni ta se la Cindy hun tha tak min pek avangin lawmthu ka sawi a kan la zel turah duhsakna kan hlan a che awle awle.